Thirtute in zavaiin bye bye vek u le Thanglai lung atangin aw bye bye vek u. Tichuan ah video te kan rawn dah hlei thei lova kan hnathawh te kan tul ve deuh hlek a kan induh thawh a chuvangin ah duh angin video te pawh kan rawn dah thei lova chuvang chuan tun tumah chuan ah kan thlai tiak kan thlai chin te an lo to a ruahtui te a tha a chung ho chu kan thlir ho dawn a ni. Tichuan khawngaihin like kha min lo hmeh sak leh theuh ula tichuan min lo share sak ula hype min la hmeh sak lo te pawn min lo hmeh sak ula tichuan min la subscribe lo te pawh khan min lo subscribe sak leh theuh turin inkhawngaihna ka rawn dil leh tak meuh meuh cheu a ni. Tichuan sawhthing kan ling dawn a chumi kar lakah chuan thlawh lai kan fang kual dawn a chu chu vawinia kan video rawn siam tura chu a ni dawn a ni. Chuan khi kan hnunga khi thlam nalh deuh mai a lo lang a khi khi kan thlam kha a ni a tichuan hei hnung lam te hi kan hawi kual vel chhin ange aw kan thlai te a lo tha ve tawh khawp mai a ruahtui a tha a sawhthing pawh kan ling zau ve thawkhat ta e hei bag sawm chuang daih kan ling ve tawh a a zah ve kan ling tawh a ni tichuan tun kar leh kar leh nen hi chuan ah kan nupa chuan kan lin zawh ve theih mai kan ring a ih a hahthlak ve thin khawp mai tih te kan sawi hmasa a ni hle thlai tiak thlir ho phawt ang aw. Heng lai kan vaimim te pawh hei an tha tawh khawp mai tichuan hei helai hian fanghma a lo awm a hei hei hi a u kan tih ang chi kangvara kan tuh kha a nia tha tawh khawp mai a tichuan hei heng laiin vaimim a lo awm a tichuan hei helaiin sawntlung a lo awm a ni tichuan helai hi sawhthing kan lin hual a ni chuan chu helai hi tlemin a lei a char deuh a a lei a tha a sawntlung lei chu tlangpuiin thlai hmunah kan zuah a tin a sir velah hian thlai te pawh a awm tho a amaherawh chu helai sawntlung taka hi chu a lei a khal deuh hlek avangin kan han zuah a nakinah thlai hmunah a lei a khal a thlai kung an tlo em em mai a hei nakinah pawl tlakah pawh ah chumi tur chuan kan ruahman a ni tin nakinah. Behlawi te pawh kan la tuh tur ah ngai ila heng ah te pawh hian a rem rem kan ching dawn ni nikum khan sawntlung ah kan tuh a a kan ling a ih sawhthing kha a tha ve tho mai a sawntlung zam kan tih hemi sawntlung ah lei ni ve tho si marawh chu hetia a awm pher duai thin ang kha aw khatiang chi ah khan an tha duh em em mai bawk a ni tichuan hei helaiah hian sawntlung a awm bawk a chu chu ih a ni bawk a khutah khuan thlai chiak thlai tiak eng emaw zat a awm tawh a ni tichuan hei heng lai thing te pawh a fai ta vek mai a ih heng lai kan sawh thing lin vek tawh na a ni kan thlir ho zel dawn a ni aw hei vaimim te pawh an tha tawh khawp mai helaiah hian hmawlh a lo inkawl a ni hei hi in hre lo mai thei a hei hi mak khawp mai a cho ak hlauh a ni maw hei hi ih ka nu tih thin dan a ni a mak khawp mai a vaimim a tuh ho kha ah good friday dawn a tuh ho kha a to mumal lo a a lo phelh deuh vek mai a tichuan hei ti hian ih cho ak in an lo kher a tichuan hei ti hian cho ak hlauh ti hian a siam ta a ni tihian cho ak in an hlau ve em em mai a ni a mak ve khawp mai. An to tha em em mai ni tawina. Helai thur te an hi hei a no tha ngang mai a duah a no tha lutuk hei hetiang hi aw a va han tha tak em thur te an tui dawn lutuk nakinah baithlak ah kan la hmang dawn a ni no tha hle mai. Chuan hei helai hi kan han kal chho leh hret a sawntlung zam kan tih ang chi kha a ni heng hi aw ih sawntlung ni tho si marawh chu ah bawk Enge ka sawi thiam chiah lo tlem a pherh deuh a darh zau deuh hlek kha a ni thin a tichuan hei heng lai hian hei thlai tiak an lo awm ta hei bawkbawn te sam tawk te an lo tiak ve ta a hei a lawmawm hle mai ruah tui a tha a an thang tha viau turah a ngai ang nakinah ah hei an la rawn thang tha dawn chauh a ih a tiak hi a awm mial a ni hmarcha pui tiak te pawh nakinah kan ti lang ang a hmarcha pui kan theh nual a tichuan hei. Helam vaimim pakhat hei a va che duh thin ve helai hian hei vaimim pakhat a lo awm a ni hei hi korean vaimim kan tih ang kha a ni a pakhat a lo to va va a fang khatin an tu ni engemaw zat heng lai velah hian an tuh bawk a aw thanglai lungah korean vaimim an ching ve a nih chu mak hle mai. Heng lai vela vaimim hi hei an tha tawh khawp mai a upa in ngal zem an tih ang tin chen a chen kha an ni tawh a ni hei heng lai mi ho hi maw ngal zem an tih ang chin kha an ni pha ve tawh a ni. Tichuan heng lai kan lin hmasakna kha a ni a, hei an ṭam te pawh an lo ṭha khawp mai tawhin a ṭam kawr. Tichuan hei helai hian berul e khei hei a ṭha khawp mai a lo zam ve ṭan dawn tawh a ni hi berul ṭha hle mai a nakinah tian kan la phei anga thingah hian kan zam kai tir dawn a ni. Tichuan hei hengah hian kan tuah a chu chu an la zam kai turah kan ngai a. Tichuan chingit tiak te pawh kan hmuh belh zel a lawmawm khawp mai. Hei chingit pahnih helai hian lo tiak hlauh mai hei chingit tiak hei a kung hi sen deuh a hnah hi a tle hlarh mai ni maw kan ti lang chiang nge hei hetiang hi a ni tha hle mai. Tichuan hei helai hian mizo an thur heng hi mizo an thur tiraw bawrhsai be zawk maw e bawrhsai be te pawh an lo tiak tawh a nih hi hei. An tha ta hle mai, ruahtui a tla a, an thang chak khawp mai sat sat a, no tha zel teh se, thlai han thar sela chak awm tawh khawp mai. Ni sa khawp mai hei, val val mai a, a lum lutuk a, tuinin kan chaw lawk a hei, hei hi ORS a ni, ORS tui ka siam a tihian hei hi kan in thin a ni, ni sat lai chuan maw. A tha em em mai a tui sik in tam te tun ang lai ni sa chuan ORS in tam te hi a tha em em mai ni hei ORS tui a ni a kan in leng e ih hetah hian a pack thum nge pack li vel ka tel a tak deuh hlek in ka siam a ah ni sat lai chuan kan in thin a ni tih te kha kan sawi a nih chu aw a tha khawp mai hei hi. Taksa ti chak a tikhan a tha em em mai ni aw lampang mual thlan mual ep mual lampang kha ka zuk kal thin a hei mau hnuh a lo sang ta hle mai ka kal khat ta bawk a hei ah kan koki thleng dawn dawn in mau hnuh an lo awm ta fur mai a hei a tul theih khawp mai. Sawhthing kan la ling dawn ni heng lai hian lingtu kan tlem a a sawt lo khawp mai a chuvangin heng lai chu kar leh lamah kan la hming hman tur a ngai la tichuan hei heng lai hian an ṭam a ṭha khawp mai tawh a ṭam kawr hei heng lai hian hei a ṭha tawh a ni aw a lak theih tawh a nih hi kar leh lamah in bulah hian eng emaw zat kan nei a ihh. Chu chu kan ei thin a hei helai mi hi chu kan la ei chiah lo a ni hmarawh chu a lak theih tawh a ni hei heng ho pawh hi maw hei a lian zual ho hi hei ti hian a lak theih tawh a ni tichuan helai hian hei helai hian thing tuluang sei deuh a lo awm a ni an awm thla zur mai a tihian hei helai sirah hian ah ih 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 berul an tu a ni tichuan hei helai hian berul an tu ni hi. Hei helai hian a lo awm a ni zam dawn tan der tawh mai heng ho pawh a van tha em a lei hi a tha bawk a hei ti hian kinah hei hi ti hian an zam chho ang a heng lai hian la awm kur leh luk dawn a ni hei heng lai mite hi maw a van tha teh reng em kan thlir kual zel thin ang aw he hmuhnawm tawh khawp mai. Hei helaiah hian Thantuanga dawn fawh leh fang hma tuh hei an lo tha ta hle mai a hei kal loh chhungin a hma kan rawn tih lan tawh kha a ni a hei an lo zam fang hma phei chu hmahnip kan tih ang chi kha a ni a hei an par tep tawh a ni a tha ta hle mai chuan hei helai hian a awm bawk a hei heng te pawh a tha tawh khawp mai a dum hlap mai a a tha a ni ruahtui a tha bawk a kumin chu hnim pawh an tha chak a thlai pawh an tha chak a ni. Kar leh lamah chuan an ṭam pawh hralh tur kan nei dawn e, hei ṭam kawr pawh hralh theih turah ngai ila kar leh lamah chuan hei hralh tur kan nei dawn nih hi a lawmawm e, umm laiking a tlan zat na zat mai saw. Laiking hi an awm a ti hian thil te hi an lo ei ve a kan thil tuh te hi maw a ni hei kan fanghma te. Hei pathum a to nih hi Thantluanga tu nih hi hei hi dawnfawh mai rah te pawh a awm tawh a ni mai te rah te pawh maw kan en kual zel ang a van tha em hmuh van nuam em ah hah takin hna kan thawk a kan thlai chin te ah kan thlai chi tuh te an lo that hi chuan ah hah te pawh hi a dam ve sawng sawng thin a ni a nuam ve em em mai a ni umm dawnfawh a u a ni a heng te pawh hi nia a u hi. Tuh hmasak kha a ni mai a, tuh hnuhnun hi a nau a ni. Tichuan hei heng lai hian ching it a tuh kha a ni a, la chawr lo a ni. Hei heng lai hring dup ho heng lai mi hi chu an ṭam deuh vek a ni, ṭam kawr aw. Aw kan ngah dawn khawp mai hei, hralh tur pawh a awm dawn e. Tha khawp mai. Mai an te kan zuk en chin ang. Vaimim he lampang ami te kha eng nge an aw. An van tha tawh dawn tak em. Ruahtui tha sia kan zuk thlir ho ang. Helaiah vaimim hi a tha khawp mai tawh in a hei pawh hi mau hmun a ni a he lampang hi rampui kan tih ang tak tak kha a ni a hei a ram hi a tha a thlai hian an ngaih em em mai a ni ruahtui a tha bawk a tichuan hei helai hian mei an lo zam pui ti tih ta der mai a a tha khawp mai heng kan mei an te pawh hi ah enge nakin lawkah chuan kan peih leh mai dawn a sawhthing kan ring ang a tichuan vau hrulah hian. Ih kan tuh kual bawk a ni tihian kan tuh kual vek a tichuan heng vau hrul ami hi a sih theih hunah chuan heng mai an hi thlawh lai chhung a awm a ni a a hnawk dawn a ni thlai tan sawhthing te leh buh te maw kan thlai chin tan a hnawk dawn a a mi dip hi a na em em mai a ni chuvangin heng hi chu kan la peih vek dawn a hamarawh chu tunah chuan kan la peih dawn hrih lo a ni umm a dang sih tur a la awm lo a tihian kan rin ber a ni. Marawh chu vawiin chu kan hmeh lo va, nizan lamah ruah sur vak mai a, ruah ih ah la zam pui lo bawk nen a ngap duh em em mai a, chuvangin ah vawiinah chuan kan hmeh lo va, in lam atangin chawhmeh kan pai a, chu chu kan sawi leh bawk a ni. Tichuan hei heng laia hring dup te hi an ṭam ṭam kawr te an ni hlawm a, a vai si chuan an ni lem lo a, ah ui mei hnuai ui eng lo te pawh kha a awm a nih hi hei. Hnim chi hrang hrang a awm bawk a umm hei heng lai mau hnuh te hi an lo sei ta hle mai e helai hmarcha pui tiak a awm a nih hi han ti lang chhin teh ang hei hei hmarcha pui a lo tiak va va mai tawh a hei hi heng lai hian hmarcha pui chi an theh nasa a helai hian hmarcha pui tiak a lo awm a helai hian a awm bawk a a dang hi hmun dangah hian a awm turah ka ngai a hei chauh lo pawh hi an theih hnem khawp mai a tawhin a mau hmun lamah hian a lei tha lam a ni a hei heng te pawh hmarcha pui an van tha tawh teh reng em hei he lamah te pawh hian a awm a nih hi hei e heng lai hi hei hei hi awm a hei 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 hi awm bawk a kan pet fai nia hei hi chuan hei hi ni bawk a hei. Heng lai hi e a tha ve hle mai khi khi lai pawh khi awm khi khi lai hmarcha pui a tiak nual tawh anih hi van lawm awm tak em aw hmm ni tuai te rek te reuh te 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 pawh awm anih hi pawh ni sela kan thlir ho zel phawt ang aw saw lai an tam saw hei kan thlir ho leh dawn nia helaiah hian mei an lo zam tam tawh khawp mai a tichuan hei. Hei a par a zo sen tan tawh a mai pawh hei hetiang mai hi a rah duh em em mai a ni chu chu a ni a a chi hi nakinah kan khawl ang a kan la hralh dawn a ni hei tha khawp mai hetiang mai chi hi maw hei te hi lo sen tawh a ni hei a rah hma em em mai a ni a tha a ni heng ho hi chuvang chuan hetiang hi uar tur a ni nakinah a chi. Hei a la zam tawi a nia ti chung hian ih a par a sen theih tawh a ni tha khawp mai hei a chi in duh chuan nakinah tih dan kan la ngaihtuah ve dawn a ni aw kum tawpah ih tih dan kan la ngaihtuah dawn nia kan lo khawl dawn nia tha khawp mai hei hetiang hi a tuai a tuai ka tih maite pawh a tui em em mai a ni. Hei heng lai hian mau hnuh a lo tliak a a lo awp rawp mai a ni hei heng ho hi maw heng lai hian a awm a saw ngai te pawh sawn hei a awm a ni enge a chhan kan tih chuan nizanah thli a thaw vak a thli khan a chhem tliak a ni ti hian maw an chhem kha a dawl lo a ti hian a tliak ta a ni maw thli in a chhem awp rawp rawp mai a ni ti hian thli an a ve thaw khat hle tihna a ni a hei heng laia pe sen sun mai a ni kan hmu thei turah ka ngai hei eee khei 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 mai an pawh ah tila a ngap loh te pawh awm tho a nih hi marawh chu kar leh lamah te kan la duh dawn tho a hei hei a tha hle mai a lawmawm tak tak a ni kumin chu kan khuain malsawmna kan dawng leh dawn ni te pawn kan hria hei kan thlai te pawh a tha duh khawp mai hei helai hian an tam a lo so leh tut tawh mai hei hei hi so tut mai hei hi suat an ngai ni kan kan suat then teng an that an an tha chak dawn lo an lawng dawn tlat hei hi hei ti hian maw a kar ami hi umm a englo zual hi pe ila a chhe zual hi ti hian ruah tui a tha a a rawn tha leh vat zawk dawn a ni chu chu a fuh zawkin ka hria hei kan peih ang e aw ti hian kan peih hawk hawk ang a kar leh lamah chuan maw phui leh deuh mup mai dawn a ni a van nuam thin em kut thingtlang kut hnathawh hi a hahthlak a marawh chu. An thlai chin te an lo that em em mai hi chuan hnathawh te hi a nuam em em mai a umm lo kal te hi kan chak ve reng mai a ni chutiang chu ni helai hian behlawi a lo awm a hei behlawi pawh hi a tha hlei thei lo a ni hei hi chu engtikah tak insik ve ang maw le rawn chawr no tan dawn a ni hi heng ho hi rih vur an ngai a hmun hi thlawh a rih vur that an ngai a ni rih vur that chuan behlawi te pawh hi an tha em em mai a ni tichuan hei. Hlo te pawh hi a tam khawp mai hlo chi hrang hrang hei heng ho hi dawng kan tih ho kha a ni a hei chu dawngpui kan tih ho kha a nih hi dawng ker dawng teng kan tih tak kha chu a awm tho a dawngpui kan tih hi tam a ni hu lai hu mawngah huan mai an an tuh bawk a khu pawh khu a tha khawp mai khu chung te pawh khu kan ti lang tel ang a Ihh tichuan hei heng lai vaimim kan tute pawh hi a to tha hlei thei lo a ni then hi chu maw umm sava an tam em em mai a dai hnai a ni a sava cho ak te leh thil dang dang te lai tel lai king kan tih te chung ho te pawh chuan an lo hai ve thin a chuvang chuan ah a duh angin an to tha hlei thei lo a ni tih te kan report leh lawk a nih chu. Hei helai hian tung kan tuah kha hei pakhat chu a lo chawr ta ngauh mai hei a tha hle mai lawmawm tak zet dang pawh hi a la rawn chawr zel turah ngai ila a tha awm e helaiah hian hei purun hmun a lo awm a a tha khawp mai hei purun a kuang pawl kan tih ang chi kha a ni a hetah hian mizo purun pangngai kan tih ang chi kha a awm bawk a ni hei a tha khawp mai tawh a tichuan helamah hian a phun thar a awm bawk a chuan heng hi chu phun hmasak ho an ni an tha tawh khawp mai hei a nei theih tawh a nih hi feh leh hunah chuan sawh tawh tur a ni hi sawh atana lak theih tawh a nih hi umm engpawh ni se tun tum kan video tan chuan khati kha ni rih phawt sela ih min lo thlir sak thin tute inchungah lawmthu ka sawi nawn leh a khawngaihin like comment share te hype te kha min lo hmeh sak turin kan ngen cheu a ni e awle bye bye vek u.